then masalama khan thuk dik lo le chir dik lo ka nei zeu zewa apoi ka ti khop mai hetia ziak tu shandai le ku chuak shan han chir thu thian rin ain bahla hi alo olverio ni turani ka chir laya kalam dike mokain ti kha anu ka ngai thlang le khan adik lo ti ka hre chawa han siam le nan ni kuat lai to sia a then dot le tang hi chuan kan uluk chho zel don nia kei khum phosial then ni na ziak tu pe ka pa kumin chu khuanun za nga ya hop khop thar lo reng kan om lo maya chu wangin alom na ni pa formin sial chun vela a thaw masin mole se chun kanom khat em hi muang ban chata tin mayan bai chu meital bom tia don in an hom zuya kap ku nga chu anu pui fanau te chuan chobar thul meu chuan an en he ho hloma an tui hop ri zui thurin zanin chu lalpa han soi pui nge la a thaw me an ti chun zoma an nu chuan keini chung hian kan tlin vengu done mani khotlang trai lam ai ma hian kan ti ha satlia da ruala nge alo ti ve thunga chuti lai chuan pon lama tangin kha sanga pa inom mo tin a thian sabeng chalthi anga ron lut lola e khai in mel chiat lai ka ron nang ani mo le kadam rei don ani ange tin ron phul lut luta kap ku nga po chuan tho thurin chothial nuo chung chuan tui hun lama pan truya kama thua zo chuan do thleng thuin vaibelan lakai zata zeng ani iron lu puite hlol ni kara hladewa in mu po khat view mai kati tin vaibel chu pak zui tuala an khua hen lu khan panhi chau aneya pasal tha ti taka khodai denga mi thlafe ma ve kho sain an kho chunga ain hlat ber an nia wangin anin mukhat bok matin ni chal thiang chuan engdang ni love kan chal moi te hovin lungdup tlang chuanin sa kan pele an ti vea voin chon hu her khan an ron thlenga ati lai chuan rang anu chuan vok chobel chuan pa chuan chu an hlotling bokang chu mo lo tin an pa chuan lo ngoi mai thin la mi pati ti na mei che lo in rol fo mai ti hlukin chuat onga chuan chilapik zui puata chal thiang chuan sazuk ka zi me an tiat zuk pui pakhat le apatuai chu anron keu ve ram kha tin anron holamin chalrang si vela tumpang ki wan hriat thu anron soi hoa kalungan len de uriau mole irem chan chuan I hovin kan wangai vendonem niang kan ti deu an tia sanga pa chuan nang me viniti te chuan saphu nga po kan kui mai turla ni chu zengtika ani chhuai rela chalmoe le tu tenge kan hruayang lo tin hei kan chuan vor kap ranga omalom le ani hi chu abang thei hleang alo ti ve thunga kap ku nga chuan ani kan hruai zongin rola le ngurza ma hian olan tum hlek lovang buk ngak tu rol thar pathume mole chalmoe sangoi zon pui tuema hruai tel bokila that don chu alo tia tite lalina chuan kailok tulna ka nei I han thok chodun nge teang tin anton sia chun zoma anin zui chuak ta lalina han thlen chuan kadai ngul ke khumi sang te ni reng chuan zenge ni te khia inron lan te thot poi haya om chu ni lo mo an lalpa sang lu ra chuan alo ti lu nga kap ku nga chuan omla love hei khuang choi thla kan hlat ta lo riau maya kumin chu khuanun kan chunga za nga in zuwan in hlein min kian san boka
khua wangin beng lo chungong se khuang choi thawang lai hian sial kan chun ve don em niang kan ti dewa khol khama omangem karon ti dewani ati chuara lalpa chuan nang berini ti te chuan saphu nga po kan kui mai talong tina nui hui maya remlo na danga omlowang keini lampo kan lo in buat sai don nia tin hlim takin anin kom zuita chalthianga chuan atuka tumpang pela chuan rilruk thu chu an kam keu zuya uparon chuang kai tenen chuan chulam ngot soi chuan an phul zui luta khodanga kai ma nge keu tura du sakna nen anin thla ta nge ni chumi zana tang chuan kap ku nga te chu se chun turin anin tua tramta an chung khat leina te thot lokin an theang anga in buat sain anin ma kho sui ta ni chu zan ve ka chuan tumpang pel tura an soi ho chuin riat tirin kap ku nga ina chuan an lui maya ni hi chung in buat saya atuk thum na tuk thuanai khama chuak turin thu an ti lu tange nge a atuka chuan tumpang pel tur ho chuan kel khum hnuai leiri tin chingal angin an thlora atui chu silai hlawatan an tenga an ten khang sa chu nisa chuan an pho zela then katin puma thir deng hovin silai mun lo cher boka mani to ka an buai map hle mai an silai hlo tur zen ching chu nisa a ro re propa an pho nu chuan abik taka an ro khom ma hol nen chuan uluk fashanin an denga chirian ring nu chuan adip ho chu nisa pho lein a hro deuh chu an deng le zela zana chuan rap chunga an da le a an silai dot le ngul te chu hol fain a meilung ten endika an buai ni leng zak mai an du to ka ni hi chung anin buat sai zo nu chuan an silai hlo le adip bik a beng se tur chu han hal chin point a khubial pap maya an hlim tlang hle ani chutia ni hi te meu mai anin buat sai nu chuan atuk thumna tuk thuanei khama chuan zan somri chofai nen chalrang si lampanin anin zui chuak ta thama ranga pa te thian dun ba ka ranga te thian za ho nen chalmoi le suang nu na ba ka rol thar zanota te thian thum nen midang panga nen an za in som le panga lai an nita kot chua chuan chalthianga chuan khoring nar nan ring hnolin kholam hoin silai muruak chu kap dura an tumram lampan chuan an chuak ta tluang taka chonhu herboi khopan kalnu chuan chalranga siomna pual kongo chuan thlengta luite kama chuan chachun an fa ka chumi hnu chuan riabuk sual zui ngalin kap chunga chuan chalmoi chu riabuk chome zong turin ateira silhat lamakal turin a hril nge ni chala chu tho mel taka kal ngal vatin mual ni vela liam hnu chuan lungrari group rubri hriain asilai nen chuan ain ring hle maya zoi muanga ve phein na thial hung le zuk bu thingkara sajuk kal chu hmuwa fim khur taka mit lenin sajuk rual tla chu athlir kuala alian deuh ber chu uluk taka tinin asilai chuan met puak dur maya le savachi rang te chu tre tur chungin an thlok von hloma sajuk rual po chu aka thluk cortisol atlu hang run ti lo chu an tlan che thum hlua mai ni asaruang chu silai so pa pan phein avathen chuan alo thi fel towa an bel chian chuan atum na tak adar thuam taka chuan musau chuan alo verani ake pha phok phorozet chuan sajuk chu arap angren rona kitunge zo lei moi tu valpan pialral kakai tire ruano ne ilak ulo reu thange ngen don lai lak change
tin sa zuk hladau chu han cham wanga silai chu han lon zui dotin chumi nu chuan sa zuk dar chu phokin adang chu chol chin liam luama chumi nu chuan sadar puin an buk lam chu apan ta chalakal nalama silai puak ri le sa zuk hladau cham vawan riat chuan an phur hlom hle maya suak nu na chuan cheiro kan tuma fu do ne ti teu iwang huak te ngu ti hlutin ipte puya chem pui akin akal ding nga lua kap ku ngate thian dun bak chu an kal ta dia ka mual ni nan kai fel or tia chuan chala chu tokin asaput chu zano ta chuan buk lama pan puya midang zong chuan saruang kluk na chu an pan le ta ni amun an vatlen chuan hro fein an phok hloka ako chungin a semin sa chu buk lama an pu pheita zunga buk an vatlen chuan kap ku ngate chuan sarep na chur an lo siam me ka chalku ngai ro chuan sachan na tur changel hna lo sa tin buk aron thleng ve chia thunga sa chu changel hna chuan da in an chan zui mol hloma ako chungero patling pahnih chuan an buk kianga luite a chuan an su thunga mani hna theu an zo hnu chuan sare pain rol thar ho chuan eirong an bol zuya patling pahnih chuan savun aru bok le akethia chu beng toy pualatan an buk atanga luimong lam koi tiau phawa chuan an zuk da thunga midang zong chuan ria buk thing turan fom thunga ni anin pe fel meu chuan ngopui hnuai oman ni boka khuan hnim ruai toa pur el evazan ria chu kilin zanri e khama chuan atuk lama an ko sakdan turel pain buk bang hengin an thu on duai loma vai belan zu khului lui mai reilo te a chuan mutna siamin bokzal chungin sarepan vila nakin dewa chuan an ti chu zui tialin an muhil ta thuai hloma atuk jing leilung lana chuan hranga chu thovin me anuna an chom he thing te chu han hem lumin an tuila ka chuan ain phi hara chuti lai chuan midang poron thove trakin mani buin an buai lai laya tu thuan an pe chuan kil ngalin cho chun turan boka chumi hnu chuan sapel turin an chuak ta hloma chal thiang le kap kunga chuan chalrang si chang turin an pana ngurza male rola la te pahni chuin zuin chalmoi le suak hnu na chuan kalduna shangai ro chu atla sang thungani kap kunga te pahni chuan fim khur takin si chuan pana an vatlen chuan sachi sang hnu hi alo baknek nuk maya si kianga thingzarem chang in chungchen vela chuan thangte do in an thu nga la rola la te pahni po chu an buk hmalam ngopuya chuan lutin fim khur takin sanhun zonga nauril trama chuan tumpang hnu thar lutuk lo an hmuwa athar deuh zawk bei sein an wa kual ta zela chalmoe te ro chuan tlang dung lam chu panin chofa khun thlenga an wa hnu po chuan sather hlo chu hmunual ma se an tumber tumpang hnu chuan hmutlat lo midang po chu hmun hranga an wak dar hloma hranga chuan an buk be chan lui chu zo thlain a hmatlaya savun le aru vel an da te chu sate velin an eiti hriat tak hian alo dar nuaya fim khur taka kalpelin fing thum zet akal hnu chuan luikam hmar lama perkain apia dewa ruam rai dup mai chu pana sather lo engemaw zat a hmu hnu chuan saitluang hlui zet mai hi awa poa ta chuan an thu chol wangin vanlama han thlir chuan ngopui unti taka hunbi hriat thiam har kher mai reivak lawa chol hnu chuan awa kual le ta chutia wa kual lai chuan achak lam fing khat zen zon tura chuan ring mai hian silai puak ta thuai mai
ทั้งขอกจุรัวมาจวนห่อเลี้ยมรุยมายามักตีเมลเฟ่ทีร์เฉาลายจวนโถมนะไม่ฮีอลัมปันจวนรอนริทบัวบัวนาจูเวลจาร์ปุยจุงทาร์เบชนาตันคอยน์โถมรอนนายเซลจูงุนทุกเฟ่เฮียนเหลาทีราเอามนาลายฮีงดเทลนีวางินทุยเฟ่เทงินอัมูเทียอาทอมเชียตินจูลปิกรอนเปลจวนตุมปังจัลเซตไม่ฮีอารอนชวกตะลลไม่อันนาร์ทีตลัวบากาจวนอักเกมาลำจูอบายเดอุบกางดเทลารอนชัวจวนดิ้งจุดินอหอยวัวลาจุดที่หอยวัวลายจวนร่างจวนอุลุกมังเคงะอาศิลายจุดินินมุสาวเงยไม่จวนตุมปังจัลดาระหันไซดอดไม่เลอาจัลดาระมุสาวกุจุงจัลเจนโดนไลไม่หันลูดซาจกอวังจวนตุมปังจูอบโรกาที่สวลปอเนลวินอาจัลงาลเดร์ไม่ร่างจวนอาศิลายจุทุนเลนฟิมคุรตักินสารวงจูปันชวาอัตลุกมุนันเทนจวนอาลาวทิเฟลเดร์ตัวอาทิเฟลโตที่เรียจวนตุมปังรวงจุงจวนอลอนสาวสวารำเลงพายกิบตลานตูกลางเลนกัลมอยฟุงกิจีเลรัวลินเซลนาอูโลกันตัวละจิงนาทิงเลนโชเลตีนตุมปังละดวันช้ำวังอาศิลายจูลอนจุยทัวยาอาสกาลาจูอเลียนนัสมัยเสียมานีจวนตีไงน้อมเฮกเหลาเล่อาเทียนเตจูโลงากงอตินตุมปังรวงจูกัลหัวเชนหรืองดไม่นี่ตีบุรมวมดาเจนโซนาจวนอาปาเตเทียนดุนจูรอนแทงินตุมปังจูอันันเบลเชียงเลียนันติเคร์ไม่สลูจูตานินทิ้งบุลเหงินันตุงรัวมายาจัลเทียงจวนคอยอากิการะเฮียนทุชินเตงูตียอันนั้นทุชินจวนอันทอลฟูมายาปาลีกันเล็งโดนนี่ฮิโมเลอาติบุลาอันเปียจังนาจุสาตินตุมปังวุนจุนลิปตาจุดีไลจวนอันเทียนดังเตปอจุรอนเทงขับินตุมปังอันหมู่จวนอันเมงสาวโกคลมาอดุลวุนจูกองวนตานดวงนัวลินงงและจางวุนจูพอตานตีนันดวงทวกบกาอันนั้นสอยโหนักนูจวนตุยเหลานายเท้าบอกแนนบุกซอนไม่จูทายนันเสียอันจิงรำจินเชเบร์กับกูงจูบุกลมาอากาลงาลาจัลเทียงเลร่างจวนซาจูจังนาคุอินอันเทียงอินบุกมุนตูรันเลาสามฝ่ายบุกเรนตูรันเลาละคอมบกาบุกเรลันดินจันเตียจวนร่างป้าเตจูอันรอนเทงมีปาลีนบุกจุสาอินสเรบนตูรินเตนเรลซุงจุดที่ไล่จวนมีดังจวนซาจวนเลาจันทุงหาหูใจปุ่นสอยยังชิมาอร์ปัวร์ลอร์ดุบขบันเจนหูจวนทิมมุลาบุกเลสเรบนจุเปย์รามินจันโอตเตนจันเรียนเปย์ตาบกาจันเรียจุนกิลตาจันเรียขมาจวนสเรบวิลไปน์กองวันตูเลพ่อเตจูไม่เองจวนบวชไซน์อาคาดมวยโตกินันนุยเลฮักทีนาจัลเทียงจวนร่างตุมปังกาจุงจางจุสยินขัดยาร่างปาเนนสีกันจานลายคานฟิมคูร์เซตไม่อารอนชวกบุกาอามากันเลาสอยดุนตอนีวางินอลัวสิลายินกะเลาตินาร่างปาเฮียนอาจักดัวอตินทุงาลูบุกเจ้ารัวละสิลายกันนั้นเมเปรรัวจวนเองติเจียงมันนี่อาลาวนุ่งตอลเซ็ตอันนี้เจกังจูเฮ้ยอินห่วงเฮียนอันนาร์โกนะกะเลากาฟูเจ้ามายาเทียนอะไรอักเกมาลามาอากาฟูเจ้าไม่บอกเสียทั้งละมาทอมดิมเลาเจตินอาริทัตบัวนานักตุกจุกันอินชุยเฟอังไงโดนันนี่ฮีกันตีเราไลน์ทั้งละมาจวนสิลายรอนพวกขอกรุยน
sang tumpang la do cham kan riat chuan man mo takin kan liam thlave ta ani sai ve reng hi niange khati khopa liam tur phim khur em to si alo lam nai thing form mai theidana hian ati chuara ngurza ma chuan ni hetiang saluro pui hi chu ka hon om zok takani laya sang na pakutan tlungot mai hi chu apam mai lam deuh chu ni alo ti chuan an nui hama rola la chuan ka paruala ka ai khian alu hi ro pui zok dai mai lo ti bokin lim takin zan chuan tum toya zanlai ar kuan vela chuan an saurupo du tokin an mut san ta atu kol ena chuan ranga chu thova menun lai chuan chalmoya suak nuna rola le ngurza ma churon thove ngalin midangin tu thuan an bua sai lai chuan rola la chu bo nula reilo te a chuan midang poron thovin rol thar zano te pathum chuan an buk pia chang el na chu an vasa ta chutian rik lai chuan rola lan theng thong che chuan helai te lo om ti pa ronala khong ri rum thom chu hriain sanga le chalmoe chu silai nen an liam thlavata anzu thlen chuan rola la bom rang tur ronal sain sakei bo na hliap tu hruitung zona lo zuk vua chu ni in sakei na ron thlen khuma lo hau hi lo nia bom rang som le pangadai nge tu ronal chu an pu chawa buka chanchin an han soi chuan an nui hnem kher mai puar el ewatuk thuan an bar zo chuan muang marin nang an hlaya ti pa zelin bom rang chu an ta hloma nota te chuan bom rang a pha tu na thial satin an zo hnu chuan midangin bom rang an ta zo ma chuan tumpang lu chu an chu le hau thina bom rang an ta zo chuan me hliau mam thuakin uluk fashana na thial phain sarep chu khat alin an rem ta hloma tumpang baka zuk puilian fe mai san nei to wangin an ritlang viau mai chu wangin khoban tum lovin nauril trama an chuak ta chawa tluang takakalin vok chachum hun vela chuan luite pakhatan thlenga akam hun rem laia chuan ria buk sualin an sarep phur chu zanria le tu thuan me tur an la chuaka abak zong chu leng pum hruin thingzara sang fe hian an khaya zanria turan boi pui lai chuan rola la chuan varhi thon tur zona tum thu soin achuak vuta reivak lawa ron let lein an lo fiam naka zanri khama chuan hrang anen chuan an chuak dun le ta korte hnar kina na khar tuai ding thul mai kara chuan phim khur taka inzuin reivak lawa chuan rola la chuan varhit zan riek tur chu ako mua khua thim chul to wangin ngopui chuat chu a hmu hlei thei to lova chunglamero chu ala eng deuh uo thungani ranga te thian dun chuan an mauken hmora chuan thangtung zai nga her khomin uluk takavalin an tron mol maya an zo fel chuan zoi mua nga varhit lama hol chovin varhit pachal eng thil nge ni ngai ti ni om farhana ring ron fan uok mai chu phi okin rang zet thian an mana ake phur kopin ipte puya chuan an akta rola la chuan hma hruai zelin adang pahnih an man le hnu chuan khua thim ta ka wangin buk lam chun panta buk an va thlen chuan mak an lo ti hlom hle mai an man dan hrang an a soi chuan rol thar tlanga chuan ekhai ti ve turani hi vahrit riana ka hrialom atilar lara atuka chuan tuk thuan bar lovin an chuaka nitlang san fe a korterem changa tuk thuan buat sain an eilea khualat to lo wangin an man mo te chiam lo ani
tuk thuanei khama chuan zoi oya calcium lein chun laia chuan dai hnaya zosi kor an thleng ta tuisik te chu an in khala meizuk te han siam le te in rei moi to kan chol nu chuan cho chun po in lama bara tin muang marin an kal le ta ko chuan thlen chuan lalung do chuan thu thlan da in an hadam deuh nu chuan chalmo e chuan thiam faran maya sajuk hladau han cham wangin silain lon ul maya silai ri re feltia chuan ranga chuan tumpang hladau chu oriam hrei hroya cham ve thungin silain lon le ta un maya an thom hriain mi pano pang ho chu ko chu panin an ron tlan khurum ruma chumi hnu reilo te a chuan salu chu zonin pum tiatin anin pango zial chhota mup mai ni khuan lu na hi kap ku ngate omna lam ko chuani wangin anin chun thleng thuaya tumpang lu chu leika pui banan phur beta anu pui ro ku ngi chuan zufang ron chop vatin an hop hroi hloma chu chuan an trama domin an har kok mai an hadam deuh hnu chuan salu zon ho chu sarep sem diatin midang ho chu manin lampanin anin zuile ta thluai hloma naupang ho ero chuan tumpang lu chuan la zim hut mai reilo te a thenom khoveng te churon chuang kai trakin then khat chuan salulom nan zubel anon pulut hloma pukhuang chuan cheiro ranga zong ka beiseyang ngein naupang te in thanga chuang nge done aron tilut langa anila taka anaupan ain ranga hian sala thei mani sachia kai chin ngot po sakhi pathum zukchal panhi le ngal chang akap towa tuna tumpang akap le boxia anaupan line thalin vahluk le muvan lai akap to boka chu thang chu pa ti ro pui tu thang chu anga tan ania tuna chuan sai le savom chau abak towa thang chu anga tan po rul ngan chau abak to ni chutian rik lai chuan an lalpa sang lu rele upa then khat chu an ron lang ve thama an hnunga tlang au pa chuan ngan bel puchungin aron thlop traka atuka chuan ranga tumpang ka chu anu pa apulian vungan sechalin aya apa aputhan ruman vokpa lo do ve pokin lim takin khotlang an hraya an rivut mai ni zan khat chu lenglen ar khuan ma dewa chuan chip thang tlang dunga chuan an kholam panin meicher pathum hi aronin zui thliai maya naupang ponto ho chuan a khu trau meicher chi tiain avin anin ko mu sap hloma than hola junjung tur chuan lo mu ve in anin leng tlang wal ho chu hrila chutia leido pon nei lo laya an kholam pana meicher ronin zui ta chuan ati phok lek viau hloma in hril dar zungin tlangwa le pa ho chu an ral thuam nen kot chualam panin an liam ta zunga chutia kot chua tran hunan rem thuap lai chuan mi panga ral thuam nena in tram ut mai hi ral muan mel fe in an ron ti bora valupa ton lue chuan kha tu tengei ni kantin thuap chewania a han ti chuan an phuna sakher mai ralan ni lo thu le an lal mutura zual ko an ni thun soi nu chuan khotual tlangwal ho chu an ron chuak ta sup maya mikhwal ho chuan makan ti mel kher mai chutian ron chua ta ka chuan mikhwal zinga pakhat chuan e khai tona kha indam thina lo mo aron ti chuan valupa ton lue chuan che heu hluna tela nireng chuan zeng titia tunang hunhuna te
ati he hoa lalin lampanin valu pa le pasal that le ma zong chuan mikhwal ho chu an chom chhota tlangwal ho ero chuan zolbuk laman pan thunga zolbuka chuan an ti lui mai chuti lai chuan pamim tuilam deu trial chu a ir uk maya akianga an khopa phok dailawa lo thukher chuni in ring fe hian awa ui vele triala ivoyem ni ti pa chuan tlutre khopinan nek luya triala la chuan voinang alo ti hau mai thunga dailawa la chuan akai a ui dana hian ivoi ni chiang khopang khoimo imong koke ka kara te hian fawang koi chuam ti lai mai hi ilo che phek thlur lo mo le ahan ti chuan an nui dur maya chutia midang an nui lua lai chuan nui du hlek lo hian dai lo chuan among en sakan tum dera triala ti ngai na hrelo chuan ka irani kha ahan ti chuan nui thum le hlua triala hi a ira uyani hau lova dai lo kianga hi zong lo po hi ni oma angai fo mai ni chutian thum hlua lai chuan tlang au pa chu ron lang hlol maya dai lo bok chuan ekhai kha kholai awai chuan heta in ril mai hi ha dam thla zo ka niang mo tinalo nui ke ho maya tlang au po chuan huata la bik lovin lovate mai thin hi o ti hluk pa chuan lalin tuala kal turina ti cheuania ti le chuarwal nga la ole tikhan then ni na chu kanan tan bung le mok phot mai nga a then thu hla hian du danain ang lova du thu sama chuan aziak tu te bung then dan anga then lo siam ve hi du thu sama ni a hei hi a thon thu kal phung le aziak tu te du dan po ani mel zo ke